thon thu kan ngai thle dona tuntuma kan thon thu ngai thlak tur hi chu a beng var thlak tel don ani ngai nam don khop mai engwangin nge mihring ke pha hi a zawl lo ti ania in ke pha te kha han en ula a zawl thlap reng reng lawang ti in hmu thenga engwanga hetianga lo om nge ti hi kan hriat dona wangin kan benga var sot don ti na ani chu amma sain ka channel te lo la subscribe lo chon khongeya min subscribe sak turin karon ngen chewa comment te lo da ula a hlim om em thin ti kha kan soinon le ram ani le kan lo ngai thlang wana vantir ko swalten helna anti chwa khan khovela an tlan chia rual chuan ni hi an latela an lalfa pa arc fian chuan fei a pirin aputhlata ani masila khovela mi te chuan wana chuan complainin ni chuan an chena chu akang chhevek mayang an tia archangel chu wana tang chuan tirthlak ani ta ani chu arc fian lak atanga ni chu ronlak bo sak dan tur ngei tu atura tir ania ti chuan archangel chu khovela chuan kalin helna siam tu telal fapa arc fian chu thiana aron siama ma se ni chuan chu tianga thianghlim takatanga tlo tu han nei chu ngei thatna tur ni na hrelowa alo inring ruran mai ni kha chu tianga khovela an kaldun lai chuan tuipui omna hi an thleng ta chuta chuan in bol an rota arc fian chuan a fei chu le a chuan a phuna a mor lama chuan ni chu atara anu de wa chuan archangel chuan tuipui a hian zawng lu tila tunge lu thuk thei zok ti la a han tia arc fian chuan a thalom nangin han ti masala alo tia archangel chu a zawng lu ta alo le chuan tuipui monga le chu aron huam chuak tun maya a pakhat zok li lu hun alo ni ve ta ma se arc fian chuan lo thon aneya chu ali lu hlanin archangel chuan ni chu alo thlobo pui de mayang ti chu aneya ma se ngai tuana anei thuta ti chuan le a chuan chila chaka chuta tang chuan magpie sawa hi alo chuak ta chu tiang sawa chu an chiar nok thina chu sawa chuan arc fian tui chunga ali lua tuimong lam a le mom chunga aron chhuale ma lo zong ni chu alo veng tur ania ti chuan arc fian chu a zuang lut fel chawang tia chuan archangel chuan akut chu a kokalin a handa chu vele chuan tuipui chunglang chu vurkhal hian il kwala ya chain a in khu tamaya heta il ti hi te na chi khatan dia cubit ang deuh hi ania chuta ni chu alla loka van lampan chuan thlopui tangal vat maya magpie chu a thei topana sain ram chel chul maya arc fian chuan a a ramri chu alo thria engthil nge thleng ti chu a ngei tua thiam ngal maya ti chuan man mo takin wawkam lampan chuan ron hleu chhota ma se tuipui chung lampang chu vurkhal chha tak ani wang chuan a hleu tlang theilowa ti chuan tuipui mong lama chuan a let le a lungpui lian taka zukla a chu chuan vurtlang chu a chuke a archangel chu a chho tangala archangel chu thei to pachakin van bo ro ga chuan a thlok chhawa fian chuan aron boka akele lamin van arap to tia chuan fian chuan aron pha atin thiam tak mai chuan po din tumina kele lam chu manta ake pha vun tam tak mai chu ham thlata hlok maya archangel chu a hliam na hle maya wana chuan ni nen chuan aluta trap chung hian hetiang tak hian hle then ka ni tasia enge ka ti ta kang atia anhera chuan imi tui te kha ti hulla lungai suang che hetiang alo ni ta ka chuan mihring te poin nangma ang bukin an ke pha khuar an nei tawng tia hril ani ta chu tiang chuan alo om ta a chu mini tang chuan mihring te ke pha po khuar alo om ta a tun thleng hian mihring ten khuar kan nei chan chu ke kon kan nei chan chu wang chu ani ta an tiani chu le kha song kha ani top ta